Pathian thu chhiar in a lo ngaithla ang u. Thuhriltu Bungthum chang pawl atanga chang sawm hnathawktu in a thawhrimna ata eng hlawkna nge hmuh? Pathianin mihring fate hnena buaipui tura hna a lo pek chu ka hmu ta. Thufingte chhiar leh nga Thufingte Bungthum chang sarih mahni ngei in tifing suh la, Lalpa chu ṭih la, sual kalsan rawh ti hi a ni a. Lal Solomon-a khatiang khupa ropui pawh kha a ni. Khatiang khupa khawvel an pang che, keini ai fe pawn a che ang tih thei tur khawp a ni. Nimahsela ani chu inchawm tha tin reng mai. He leiah hian nei thei lo nei lo, a awm thuak meuh a rawn cheh thei. A duh chu maw hmeichhia te chu e, keini te chu e, hmeichhia hmeltha han tih deuh te hi chu han be ve la, hum tih an ti min en leh chan hmak mai ni. Mahse maw Lal Solomon chu a ni lo reng reng, a hma ah hmeichhia an interview, an hausak tur zia mi chu. Chung ang chiah mai chuan chung pawnah buaipui tur dik tak a ti. Buaipui tura Pathian in a min pek chu ka lo hmu ta a ti. Chu chuan a Isua ni tam tak ni danah chuanin a chang hi chuanin he khawvela rosum leh pai te emaw, he khawvela hlimna te emaw, he khawvel maw kan lawm ve na tur ringawt, kan nawmsakna tur ringawt hi maw hei hi a ni lo. Zep miah lo chuan maw? A chang chuan kei pawh hi ka lo ni ve thin a rawh, rawngbawltu ka ni a, mite mit hmuhah lan mawi ka duh, lam mawi te ka tum ve nasa lo. Mahse maw, lam mawi lam a ni lo, buaipui tur dik tak chu Lal Isua a ni a, tun hunah hian buaipui tur dik tak kan buaipui chuan kan nun hi a kan nuam dawn em? Then turin ka rawn then dawn, khawiah ngei awm tiin ka rawn then ang a, Pahnihna Krista rilru phut pathumna chuan Thlarau Thianghlim chu sual totu a ni tiin ka rawn then dawn. Zaninah hian buaipui thu hi hre chiang ang u. Khawvel thil mai mai a ni lo. Kan fate zirna chu ngaihtuah tur a ni e. Sum leh pai pawh a pawimawh ngaihtuah tur a ni e. Mahse maw buaipui tur dik tak Lal Solomon-a pawn a lo hmuh chu Lal Isua hi a ni. Kan zavai leh hian buaipui tur dik tak buaipui la, kan chhungkua dam anga, kan veng a dam anga, keimahni pawh kan dam ang. Tih dam i duem Lal Isuan a ti. A va ropui em? Tih dam i duem a ti zeng vel kha. Chuvang chuan Vawinia hian Lal Isuan tih dam i duem a ti. Eng ei lung ngaihna lo inchik lo inzawr lo inzawr ang che. Tunah hian Pathian thu kan zir chho tan ang a, khawiah ngei awm tih hian kan zir ang a. Genesis bung thum chang kuaah chuan tin Lalpa Pathian chuan Adama chu a pava a hnenah khawiah ngei i awm. Mi tam tak chu tun dinhmunah hian maw Lalpa aw pawh kan hriat theih tawh lohna hmunah hian kan awm. Kan awm mek, kan awm mek, kan zavai mai pawh hian a chang hi chuan maw Lalpa min pui rawh min kan ti thin. Mahse nge min chhan loh i awmna thei em fiah thin em? Law Adama kha maw a siamtu chu Lalpa a ni, a awmna a hria a, nimahse maw a chhunga thlarau kha a hnen atang a hrang tlat mai. Tah chuanin le, Pathian chu lo kal ta le, a dam khawiah ngei awm ti. A thinlung takin a zawt, a thlarau ama hnena awm tur, amah nena tia lo inpawh tur kha zep lo chuan maw? Hmeichhia, hmeichhia leh mipa an innei a, awm dun tur an inhriat chuan mite hian kan hmu he tlat tawh mai. Tiang chiah mai chuan maw, awm dun tur hi kan inthen chuan e, vawinia hian khawiah nge awm kan inti? Khawiah nge awm le? Aw khawnge maw i awm le? Kan ti vel hang hang thin a ni lo mi? Chang phei chuan guitar kan perh a, awii. Kawl teh u, kawl teh u tih em chu ngaih chu ka ring chuang lo a, a chang phei chuan chu ang chiah chu a ni. Khawiah nge i awm? Khawiah nge kan awm? Han inzawt, han inzawt chet chet teh vawinia hian han inzawt chet chet teh u, kan zavai ni hian Pathian hnenah hian kan thlarau hi a awm em le, awm tak zet em le Pathian hnenah hian. A van pawimawh teh ul em he lai tak mai hi khawiah nge i awm tih lai tak hi khawiah nge kan awm thin? Pathian hian maw van min sawm thei tawh lo, min en san tawh a nia kan tih hian kan in en chian ngai tawh hle a ni. Kan awmna hi min en fiah ngai. Pathian hi a malsawmna in amah chu hmangaihna a khat a nia. Leinatna hi a thianghlim bawk a, a leinatna chu mihringte chungah inang khat vekin a pe. A hmangaihna pawh a thianghlim, inang khat vekin Lal Isua min pe. A khawngaihna pawh a thianghlim, chhandam vek kan ni. An zavai hian kei ngei phei chuan chhandam lei ka ngai pawh teh mai ni. A fan ropui tak em tun hunah hian Pathian malsawm phak a i awm em? A duhzawng ti thin em? Pathian malsawm phak ah hian kan lo awm tawh lo ni lo maw? Kan chhungkua hi a dam thei tawh lo, kan nau kan la ngaih ngaih kan tih chuan maw i awmna kha mahni in en let rawh, mahni in en let a ngai, vawi tam keimah a lo chak tawh, keimah hi ka in en let. Keimah hi ka lo ni. Pathian hnenah ka lo awm lo a ni maw? Khawvel mawina ah hian ka lo awm a ni. Galatia bung khat chang sawmah chuan, Mihring tih lo nge ka tum Pathian tih lo, mi zing ata kum tum ka ni em ni? Ni ila Krista pawh hi ka ni lo ang. Mi zingah chuan tlak kum kan tum, chu nih ber tawh mai hi tunah tun ang lai boruakah chuan le Lalpa tan tiin chhungkaw aiawh pawn kan ding chhuak a, kan tawngtai tawh ni lo chu nge? Lalpa tan tiin chaw pawh kan hlei tawh ngai lo chu nia. Chuti chuan Lalpa kan tih kan au ve tawng tawng ang aw. I fapa kha i duh zawng a tih loh chuan maw ngai rawh i pen fawk mai ang. Kan tute pawh hi an duh loh zawng kan tih chuan kan pen fawk thin. Pathian malsawm kan nih duh chuan. Kan nu leh kan pa te pawh an awm chung chuan engmah kan dai sawi mai lo. Pathian hnenah kan thlarau hi a awm chung chuan khawiah mah kan kal sawi lo vang. Pahniha lut thai la, Krista rilru put. Korin thawmkhat bung hnih chang 70 atanga chang 16. Khawvel mi chuan Pathian lam thil te chu a lawm thin lo. A ni ngaih chuan a thlak a ni si a. Hele. An chhiar chhunchawm zel a ni. Thlarau a hriatfiah a nih avangin a hre thei lo reng reng bawk a ni. Thlarau mi erawh chuan thil engkim a hrefiah thin a, a ni lah chu tuma'n an hrefiah si lo. Tuin nge Lalpa rilru hre tawh a, amah chu zirtir thei ang? Keini erawh chuan Krista rilru kan pu a ni. Thenawmte an lo hallelujah tui lai te, thenawmte an lo tawngtai tui lai te hian, Kan rilru put hmang hi eng nge ni ang le? An over em an ti mai lo maw? A ve lutuk te kan lo ti thin em le? Kei ngei pawh hi ka rilru ngaihtuahna hi maw a dik lo ve thin a nia, a sawitu ngei pawh ka famkim bik lo. Kan thiante chungah a ni ang maw? Kan thenawmte chungah a ni ang maw? Kan chhungte chungah pawh unau ngei ngeiah pawh hian maw rilru put hmang hi lo dik lo thei ni chu? Chu chu Krista rilru ni em le? Krista rilru chu maw vawinia hian e nawh chi zuar pawn rawn a hnen an rawn dah a, a hmaah lo rel sak turin mite chu an rilru kha maw a kawi lutuk tawh. Nimahsela Krista rilru han danglam bik zia mai chu kal la tisual leh tawh suh. Vawinia hian kal la ti sawi leh tawh suh. Vawinia hian Lal Isua tih chiah chuan min ti. Tiang chiah chuan mi chungah a thlawh lai lo chu a thlawhna sem chhuak tur i ni tih hi kan Pathian thu chuan min hrilh ve leh tlat mai a ni. Kan zavai mai hian eng rilru hi nge kan put thin ang le? Rawngbawltu inti reng chung hian Kan rilru put hmang hi lo bawlhhlawh lo maw? A rin zawk teh u kan zavai mai hian. Nu, nupa kan inti chung hian kan nupa inkarah hian eng rilru nge kan put thin? Chhungkua inngaih em em nui tan thei mahse a kir khawra rilru put dan hi a lo danglam lo maw? Han zawt teh, han zawt chet chet teh. Thlarau Thianghlim chuan. Kan thinlung in khawih sak rawh se. An zawt ang. Kan fapa chunga kan rilru put dan hi eng nge? Tha tura kan duh luat ah hian mahni mihring duh dana that tir hi kan tum nasa lutuk thin. Kei pawh hian ka chiang khawp mai. Ka chhungte hian maw an sawi mual phawkna a ni lem chuang lova, Pathian ropuina a ni se. An duh dan ten a mawi an tih dan ten maw that tir min tum thin. Rei tak chu ka zawm ve thei, mahse maw rei a thei ngai lo. Rei tak hi. Rei tak dik tak hi eng emaw chen chu sawm ve teh khawp kan ni. Mahse maw, kan rilru put dan hi a fan pawimawh tehlul em? Keini erawh chuan Krista rilru kan pu a ni. Pathian fa, chhandam fa kan ni a, kan zavai mai hian Krista rilru chu kan pu tur a ni lovem ni? Tanpui ngai ang se, thinlung taka tanpui ai chuan mi hmuh lai ngei maia kha cheng za. Ralna sum te pawh hi maw a ngaihawm a nia tun ang lai chu maw tanpui in duh lo maw in duh tlum te tawngkam tak a tanpui hi kan duh tak tak lo lo lang nice mai a ni kan duh tih mai. Zaniah hian a khar mawi tawk, a lan mawi tawk. Lal Isua hian a khar mawi tawkin rawng a bawl lo. Lal Isua hian a khar mawi tawkin a khawngaihna kan chungah an tir lo. Krista rilru chu eng nge ni ta ang le? Kan zavai hian han in enfiah chet chet teh u. Kan zavai hian kan rilru put dan hi a lo dik lo reng. Kan rilru put dan hi a intlak lo. Han inphawrh sak ta ila, tukin zing atanga kai thleng a kan ngaihtuah kha thenkhat chu e mual an lim tawh an invukhru duh deuh tawh mai lo maw tih theih khawp vel a ni a thenkhatah chuan helai hmuna mi hi in ni ka tih na leh vek. Tun hunah hian Thlarau thil ringawt sawi ka tum lo. Kawng leh thutak leh nunna a ni. Lal Isua nunna ni sawi ka tum ni. Lal Isua chuan, Kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni. Kawng chu tu maw Lal Isua? Thutak chu tu maw Lal Isua? Lal Isua hi kawng leh thutak leh nunna chu a ni. Kan zavai mai hian inzawt ching teh u. Vawinia kan kalna kawng hi a dik em le? Kan rilru put dan te hi dik em le? Kan awmna te hi a dik em le? Kan insuk thlek dan te hi tam tak, tam tak a ni. Kan zavai mai hian inzawt ang u, Thlarau Thianghlimin min khawih rawh se tunah hian. Kan thinlung chhungah hian buaipui lo tur hi kan lo buaipui nasa lutuk a, kan rilru put dan hi a lo dik lo a ni lo maw? Buaipui lo tur hi kan lo buaipui nasa lutuk a, kan awmna hmun hian a lo zir lo a ni lo maw? Buaipui tur hi buaipui la, kan awmna dik ang, kan rilru put hmang pawh dik ang. Kan chhungte chungah kan rilru put hmang te hi hmangaihna han ni tak tak se, inkuah vawng vawng a ṭah kher ngai lo. Kan nun chhung rilru hi a him veng veng. Kan chhungte hian ṭawngna deuh te min rawn ti a, Krista rilru ṭhat zia ka hrilh ang chu aw. Kraws an khen ve an kheng ve dawn a, An hruai a hnuk dawr dawr a, a na pawh ti lo, va sual e pawh ti lo, a ngawi chho char char. Pilatan zawhna tam tak a zawt. Farisai te leh lehkha ziaktu tam tak ten zawhna an zawt. Tawngkam khat pawn a chhang lo a nih chu mawle. Kei Lalrintlawma hian ka thiam thu sawi tur ka ni lo, ngawi mai tur ka lo ni. Chu chu Krista rilru chu a ni. A ngawi a, a nunpui a, a lan chhuah tir thin. Vawiin ah hian thenkhat tan rawn haw lawk lawk ve ula, zu kan in a, engemaw kan ti a, khanza kan zu a, denraih te kan hip a, heng hi heng ka thil tih hian mi a ti buai lo. A awm awm lo e, mi hi a ti buai lutuk zawk. Ngaihtuah kan ngai lo, ven kan ngai lo. Zu kan rawn hian Mizo chu kan inthiam kan tia, inthiam leh pawh side train a lo phawk leh rum zel a, a inthiam kan tih ho pawh hi a chang leh a insual a, kei ngei pawh hian ka ching khawp mai. Mahse maw, buaipui tur dik tak Lal Isua hi ka buaipui chenah chuan maw, khawi kawngah mah hian ka kal sual ngai lo. Krista hmangaihna leh khawngaihna chu mi chhung khat thin. Buaipui tur chu kan hre chiang em le? Buaipui tur chu maw i rilru ah khan maw rui theih thil ringawt ngaihtuah suh, hlimna ni lo. I rilru ah khan maw pawisa ringawt ngaihtuah suh, thawk a sum lut hi chi miah lo nia. A at vek thei, kan lawm lutuk a, keimahni hian ka chu lo nui vur vur mai, thawk a sum lut pawimawh khawp mai, thawk a sum lut hi. Tun ang laiah mi tam tak hian Pathian chu a tha, Amen, an lam an lam vak vak, umm a va mawi em, umm mahse maw cheng zanga hlawh theih na a ni a, chutah chuan lo kal ve ula tih aw le, siam a kal nghal mai. Chu chuan thluak a sum lut chu pawisa hian maw kan Pathian fakna hi ka hal suh se, sum leh pai hian maw kan Pathian nena kan inbiakna hi dal suh se. Engah nge maw lo dal ve mai mai? Aw han ha chhin teh pawisa kha a ral tawh ang. Thlarau Thianghlim mai chuan a ni leh han inkawng tir chhin teh. Nangmah a thil tha lo awm te kha maw i hre chhuak anga, i sim anga, tiang chuan i taksa a lo mawi anga, ei engkim mai hi a lo mawiin a lo fel vek mai dawn a ni. Chang phei chuan kan rilru dan hi a lo dik lo lutuk thin a. Chutiang chuan a thleng anga, chutiang chuan a ni anga kan han ti a. Aw, enteh han ngaihtuah ve teh u, Luka hnung 12 chang 12 a, chumi hun takah chuan enge sawi tur em? Thlarau Thianghlim na hrilh ang che u, Pathianah hian kan inhlat tawh lo. Mihring lamah hi kan inhlat thin ni. Kan zavai hian rilru dik tak i pu ang u. Kan zavai mai hian ngaihtuah tur, ngaihven tur Lal Isuan an hawi a. Lam a maw, ṭawngchhiat loh nen a maw, lam hup hup lam reng hi Lal Isua chuan a ti lo, fak erawh duh. La ropui tak a nih avangin kawng dik takah kal tir min duh a tawp berah chuan. Thlarau Thianghlim chu sual do tur a ni. Galatia bung 17, Galatia bunga chang 16 atanga chang 17 kan hrethiam ang a. Chutichuan hei hi ka ti a ni, Thlarau vang rawh u tichuan tisa chakna chu in zawm dawn lo nia. Tisa hian thlarau dona ram a chak thin, thlarau pawhin tisa ram dona a chak bawk si thin. Chung thil in tih tum te chu a tih theih nan a inkalh tlat si. Engmaw inkalh tlat? Tisa dan leh thlarau dan hi a inkalh tlat. Engvang maw? Thlarau Thianghlim in a ti nge sual do tu a ni kan ti? Thlarau Thianghlim in a ti nge sual do tu a ni kan ti? Keimahni a thinlung a maw thu sawi thin chu Thlarau Thianghlim hi ni. Korinthia ka te kan hmu a ni leh in taksa chu Pathian chenna, Pathian thlarau a ti. Chena in a ni tih hre lovin ni le. Mahni ta pawhin ni lova mana nei ni tawh sin a ti. Mana nei hi kan lo hmu tak zet em le? Tisa lamah hian kal mah mah lo maw? Zavai mai hian Pathian duhzawng han tih kan han tum ve a maw? Mahse maw, he khawvel hian min hip hle em mai, he khawvelah kan la awm miau a lo, chu chu thleng lo tur erawh a thleng dawn. Nimahsela Thlarau Thianghlim chu maw sual dotu a ni. Thlarau Thianghlim chuan kha thil kha chu a tih chi lo, kha thil kha chu chutiang chuan ti suh a ti dawn eih lo tawngkaiin i thinlungah hei hi chu a tha lo ve, still small voice a ti. Aw nem deuh tia khauh tak si chu tiang chiah chuan. Chungah chuan enge pawimawh Krista ringtu chu a la inzur zui vek. Kan thupui chu pakhat a la ni reng. Rom bung 12 chang hniah chuan he khawvel dan ang hian an sur a, Pathian duh zawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu inhriatfiah theih nan in rilru in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Rilru tun hmang a pawimawh. Thlarau Thianghlim chu sual dotu a ni. Thlemna te hi maw khawiah mah a awm lo. Helaiah te helaiah te a awm lo. Hetah hian a awm daih tawh. Heta awm kha maw in va tih khan maw tih sualah chang a, kha kha sualah kan phuh ve bawk a. In rilru kha ni reng. reng sia, kan hre lo thin e tiraw? Chungah chuan thu min hrilh thin tu a awm. Mi sual pawh, mi fel pawh, Thlarau Thianghlim chu a thianghlim em, a hmangaihna pawh a thianghlim, hmangaihna i hmuh khat vek a ni. Tih chi a ni lo ve, phat chi a ni lo ve. Hei hi chu a a inthlahrung deuh thin. Khawvel lamah hian kal kan tum lai tak te hian Thlarau Thianghlim chuan aw nem te hian a rawn ti thin. Tawng pawng pawng rawh, vin hmiah hmiah rawh, i thinrimna kha au chhuakpui ve chi alawm tih chang te a nei thin. Kan taksa, kan tisa, kan rilru ngaihtuahna hian nimahsela kan rilru vekah Thlarau Thianghlim chuan ngawi rawh, ngawi a tha. I chet zia in hau rawh. Chet zia a hauh te hi maw? Kan thiam thei dawn chuan thlarau kha an lo kha ngai. Chuti chuan hei ka ni thlarau vang rawh u. Chuti chuan tisa chak chu in zawm dawn lo nia. Tisa chak na chu maw? He khawvel rih thei thil ringawt a ni lo. Vin te, chakna sual te, tisa chakna sual te, hurna sual te. Lalpa chi hi sual huat a ni. Thufing te bu riakah an hmu. Chapona te, uanthuna te, thil tha lo chin te, tawng chat lai te pawh tak zet a ni. Chu a tawp ber chu eng nge? Lal Isua hian a pa a ṭih a hmang a pa duh duh zawng a ti ngai a ni. Vawinia hian Thlarau Thianghlim chu sual do tur a ni. Kan zavai hian Krista hnenah in awm ang u a khaikawmna ka nei. Buaipui tur dik tak kan buaipui chuan kan awmna kan chiang ang. Vawinia i awmna i chiang lo a nih chuan buaipui tura Isua hnenah haw rawh. Buaipui tura Isua hnenah kir rawh. I awmna kha chiang rawh. Buaipui tur dik tak kan buaipui a nih chuan Krista rilru kan pu ang. Krista rilru put hi a van pawimawh tak em? Rawngbawltu intial pawh, thiante leh ruala te pawh Krista rilru put hi a pawimawh ber a tluk a awm lo. Chu chuan nun zalenna a siam a, nun nawmna a siam a, inngeihna te a siam, inngeihna thianghlim. Thlarau Thianghlim chu sual dotu a ni. Buaipui tur kan buaipui tlat chuan sual dotu chu kan hnenah a awm reng ang. Vawinia hian chanchin tha Johan ziak kawng 16 chuan nimahsela Thlarau dik takin hnenah a thlen hunah thutak zawng zawngah hruai lut ang che u. Tunah hian thutak kan sawi mek a ni. Thutak zawng zawngah hruai lut ang che u. Ani chuan a pawh chu i thil a hrilh lo ang che u. A thil hrilh apiang chu hriattir ang che u. A van pawimawh em? Kan phuah chuk nasa lutuk thin a. Thlarau Thianghlim sual deuhtu a ni tih pawh hi kan hre chang tawh thin lo. Mahni ngaihdanin kan kal kan thu leh thin, Lalpa kan ti leh thin. Nain Lalpa hmangaihna chuan min lo tuam dam leh thin. I nat hmain A dotu hre chiang rawh. I nat hmain i awmna hre chiang rawh. I rilru hmang hre ang che. Pathian leh thu kan sawi ta te, kan zavai tan lo min sawmsak rawh se.